Champhai Vengthlang Pastor Bial Kohhran Hmeichhe Inkhawmpui vawi 78na hmangtu zawng zawng te kan Lalpa Isua Krista hming kan thian dun hian chibai kan buk cheu a. He hun tha tak hmang ve tura min sawm hi kan thinlung a lawm em em a ni. Tin, vawiinah kan lo kal a, min lo dawng sawng tha hle mai a. I hemi Vengthlang Kohhran hian a nih kan ring a, min lo chhawn tur nu pathum fel deuh deuh mai an lo dah a, a lawmawm ka ti a, hming ka zawn hman lo erawh chu pawi ka ti a. Chutah chuan ka thu dawn ngai miah loh, pakhat ka dawng a, ka theihnghilh leh chu a har tawh viau in ka ring a. Hei min min lo fak ve tlangpui hian YouTube ami ai chuan i zia awm tih hi min hrilh thin dan a nia. Ah, mahse vawiinah khan mawi lutukin min dawngsawngtute zinga mi ka pi pakhat khan min hrilh a, tunlai tawng takin i glow khawp mai min ti a, ngaih nuam ve ang reng khawp mai a, a lawmawm ka ti a, theihnghilh chu har dawn a ni. Ah. Hun tha deuh mai kan an nei ho thei hi lawmawm hle mai a, naktuk zanah hian a rem chuan chhungkua a thlarau thar a rawn bawl tih ngaihtuah ho atan kan thlang a, chuvang chuan pasal nei zawng zawng te khan na lo te in in pasal te lo sawm vek turin kan chah duh cheu a, nangmahni chauhin ngaihtuah chuan an hre ve dawn lo a ni, khalai te kha uiawm dawn a, mahse. Thiam deuhin lo sawm turin ka chah duh cheu a, i ngaithla ve nge nge rawh, ka i ngaithla nge nge ngai tih chuan a lo kal dawn lo ni. Mi pahneh dan kha chuin thiamin ka ring a, zan in atangin han engtin tin maw khan han ti ula, nak zanah chhungkua ngaihthlak tur lam hawi te a han sawi rilruah an awm a, pasal hruai tur a nei remchang tawh lo te kan awm a nih pawn i pasal chu Isua a ni. Isua nen in lo kal chuan a tawk ti lai hi kan rilru a awm sela ka duh bawk a, kan pasal te hi an hlu khawp mai a, mahse kan nei tawh loh hnu hian lei leh van lal ber Lal Isua Krista hi kan tan kan pasal tling a ni tih pawh i hre tel bawk ta ila a tha in kan ring a. Hei zaninah hian thupui kan han sawi tan dawn i a ni a, tah chuan kan thupui innghahna Pathian thu Kan chhiar anga kan chhiar hmain testimony ve deuh hlek tunlaia ka rilru han awm ve han sawi hmasak zawk ka chak deuh a, kei hi eng eng emawni ngaihtuahna te ka lo nei ve thin a, tun tho leh ni khan zingah hian ka thawhpui pakhat a awm ve a, chu chu a sap tawng te nia kan hrethiam theuhin ka ring a. Kan rawn come back leh dawn tih ringawt hi ka rilruah hian a awm a nih chu. Chu chu hnehna chang turin kan lo tho chhuak leh dawn tihna a ni. Zaninah hian keimahni ang thovin kan rawngbawlpuite zingah hian sual avanga si phur ve tawh te, si phur ve mek te pawh kan awm mai thei a. Football inkhelah pawh kan tan zawng ten chak loh pawn chak lo mahse kan rawn come back leh dawn tih kan sawi thin ang khan Zaninah hian sual avangin harsatna te lo tawkin lo awm thin mah ila, Isua zara kan kham bek leh dawn tih hi huai taka sawi thar ngaiin ka hria a, chu chu hnehtu rilru hi kan neih ngaiin ka hria. A chang chuan kan an na chang a, a chang chuan sual avangin kan han awn nawk nawk a ni ni pawn kan thlarau, Pathian zara thlarau thara rawng kan bawl dawn avangin kan rawn kham bek leh dawn tih hi rinna nunga lo inhrilh a pawimawhin ka hria a. Tiang dawt leh chuan tun hnaiah chaw kan ei a chhungkua in chuta chhungkua chaw kan ei na chuan kan faten an chaw ei hi tui khawp mai a, tui an tih ber chu alu kan hi ni a, khami tlaia alu kan kha tui an ti lutuk a, an sawi an sawi a van tui e aw an ti a, tah chuan a siamtu kan fanu mami a lo inti thei a, hei min chawhmeh tui an tih chuan a siamtu te kan lo inlak eng emaw vel hi maw kan mitmeng velah pawh kha kha ni mai tih rilru deuh lekin kan lo tiang thin kha a ni a, tui an ti a, an sawi an sawi a, a vawn tui a vawn tlai chu chaw ei a tui an tih lai tak hian ka rilruah thu pakhat a lo awm a, chu chu ka thawh rim rah an ei mek a ni tih hi ka rilruah awm a nih chu, ka lawm lutuk a, ka fate khan hlim takin ka thawh rim rah, ka lei thawh rim rah an ei mek a ni tih kha ka rilruin a lo awm a ni. Ka nu leh ka pa ten Ka naupang tet atangin harsa takin lehkha min zirtir a, ka lo tih hram hram a, Ka lo zir hram hram rah kha ka faten an ei a ni tih ka hriat khan ka lawm ve em em mai a ni. Chuta ka ngaihtuah zui chu thlarau lamah pawh thlarau thara rawn bawl tura Pathian kan zuia Lalpa rawn kan bawl tlat chuan kan thawhrim raih kan faten engtik ni emaw chuan an la ei ve hrim hrim ang. Lei thawhrim rah paw'n ei nih chuan tawh thlarau lama kan thawhrim rah pawhin la ei anga, chuvangin tuna kan inkhawmpuite thlarau thara rawn kan bawlna tur hian kan faten an ei hun hi an la awm ang. Ka ngaihtuah zawng zel a, Pathianin min hmuh anga, kan an lam te, khawmpuina kan lam te, kan an zai te, zai pawlah kan an tel Pathian kan fakin min hmuh anga, Lalpa chuan ka thawhrim rah an seng mek a nih khu, nuam an ti hle mai tiin a lo hlim ve dawn a ni. Kan inkhawmpuiah pawh hian ho tih theih dang kan nei lo. Pathian hi chawi mawi pawp ila, Thlarau Thianghlim zalen sela, Isua'n lalna chan chuan khawmpui hlawhtling a ni mai dawn a ni. Chuvangin he inkhawmpui hian Isua lar ber rawh se. Isua hian lalna chang sela, tiraw, Thlarau thar a rawn kan bawl chuan Isua langsar dawn a ni. Kan ralna hmunah Lal Isua Krista kan chawimawina hmunah hian Thlarau Thianghlim a zalen thin a. Chutiang tak an tih chuan Pathian a lawm anga ka thawhrim rah, ka tawrhna zarah an hlim a nih khu, min tianga van lawmna kan siam dawn a ni. Pathian chu thianghlim i ngaithla ang u. Rawmbung 12 chang hniah, He khawvel dan ang hian awm suh ula, Pathian duhzawng, a tha leh lawmtlak leh that famkim chu inhriat fiah theih nan in rilru a thar awmin lo danglam zawk tawh rawh u. A thu thianghlim kan chhiar Lalpan kan tan malsawm rawh se. Amen. Thlarau thar a rawn bawl chungchang kan ngaihtuah ho dawn a ni a. He thupui hi enge kan thlan chhan ni ang aw tih ka ngaihtuahna a lo awm a, thupui tha leh hlu tak mai, sawi hlawh tak mai kan thlang a. Thil chi hrang hrang ka ngaihtuah nu te kohhran hmeichhia ah in a hah zia te, in chhungkhur ah in a hah zia te, thenkhat te phei chu chau ve ngawih ngawih te pawh kan nih ka ring a, tin fa la fel tur neih vanga mut mu tuah tha hman mang lo te pawh kan awm ve in ka ring a, pasal hmangaih khawngaih ngai ngawih ngawih nei mek te pawh kan niin ka ring a, Chung avanga thlarau thar rawngbâwl kan châk vang te niang a tih rilruah te a lo lang a. Tin, ka rin dan dang lehah chuan heti taka rawng kan bâwl chung pawh a sâwt mawh lo lutuk hi thlarau thar kan mamawh aniang a, engtin emaw hian ngaihtuahna thar kan sên a ngai a ni tihna thinlung aṭang te pawhin a nih kan ring tel bawk a. Kan inkhâwm tam tawh tehreng nen i. Hetiang ang taka sawt lo hi engtin nge ngaihtuahna thar kan zir chhuak thei angem tih te kan rilruah awm a nih kan ring tel bawk a ni. Hei Rawmbung 12 chang chhoah hi tirhkoh pawlana sawi chhan nia an sawi a awm a ni. Hetah hian a pawimawh khawp mai a, thlarau thar a rawngbâwl tih hian tuna kan rawngbâwl dan hi a tha tawh lo va, A thar diai hmang rawh u emaw i neih kha a hman tlak lo va, chuvang chuan a thar i nei a ngai ni tihna lam a ni lo va an ti a ni. An sawina chuan e tirhkoh Paula te kha a hun laia Juda dan uluk taka zira thiam a, kha kohhran tana theih tawka lo bei thin, lo tang lutuk thin a kha a ni a. Tah chuan Isua Krista a lo lang a, siam tharna an chang a, thlarau zarah nun an neih khan mihring lam taka a lo thahnem ngaihna tha tho mahsela thlarau zar rawngbâwl hlimawmzia leh a thatzia a hmuh chhuah khan thlarau thara rawngbâwl tura fuihna a ni an ti a ni. I Juda danah khan a bei ve nasa khawp mai a, theih tawk kha a chhuah a. Tah chuan a kha Ring thar Stephen-a martar hmasa ber thihna pawh khan a meizang hlaptu-ah te hial pawh a tang a, chu chuan Juda sakhaw vawn ngheh lutukna kha i a tan em em mai a, theih paling kawiin a bei ni. Mahsela, mihring ringawt mai Thlarau Thianghlim tanpuina tel lova rawngbâwl chu a khawng tlat mai a, tah chuan Pathian Thlarau zara rawng an bâwl erawh chu a nun kha a inthlâk a, Kei atan erawh zawng nun hi Krista thih pawh hlawkna tih khan a hlawkna zawng zawng, a Juda mi hnam tha nihna zawng zawng te, mithiam Gamaliela ke bula sei lian a nihna zawng zawng te kha hnawm hneh lekah ngaiin Thlarau Thianghlim zarah Isua Krista kha a chawi mawi ta lutuk a. Chumi ni vang chuan Pathian khawngaihna avang hian inthawina nung thianghlim Pathian lawm tlak ni turin inhlan ang u. Chu chu kan rawngbawlna awm a ni a. Rilru thar thinlung tharin rawng i bawl tiang u a tia a sawmna a ni ta a ni. Tah chuan i Paula hian thuthlung thar rawngbawltu tia min thlang a tih te a sawi a, tin lehkha thu maia rawngbawltu tia ni lovin thlarau rawngbawltu tia ni zawk e. Lehkha thu mai chuan a ti hlum si thin a, thlarau erawh chuan a ti nung thin tih te pawh Korinthon nih bungthum chang rukah khan a lo ziak a. Chumi awmzia chu Mosia lehkhabu kha thuthlung lui ti mai ang. Vawng tha em em mai tu kha a ni ta a ni. Theih tawkin a zawh. Mahse, heta sawi chu lehkhabu mai maw, lehkha thu mai a rawngbawltu ringawt hi chu a tak lo va. Mahse, Thlarau Thianghlim zara rawngbawlna chu a danglam a ni ti. Unaute u, zaninah pawh hian maw chhiar zau chuan a sawi teuh theih. Mahse, Thlarau Thianghlim tanpuina a ni lo chuan a hul leh tho thin. A dang tlat mai nih chu. Chu tak maia chu Thlarau Thianghlim, Thlarau thar rawngbâwl turin helai hian a chah a, serhtan an uar em em a, mahse serhtan ringawt hi mi chhung eng nge ni min siam tha lo va, chu serhtan dik tak chu chhungrila serhtan, Thlarau Thianghlim zara serhtan zawk a hi ni tih a sawi chhuak ta a ni. Zaninah hian a thupui ka sawi tak tak hmain thu dang han sawi zawk ka rilruah a lo lang a. Tah chuan Isua hi i hria nge i hmu tih hi zanin a zawhna han ang reng deuh lek a han sawi hmasak zawk ka chak a nih chu. Tunlai hian rawng kan bawl a hei ringtu vek kan ni a, Pathian kan ring a, chutah chuan Isua hi i hria nge i hmu? Zakaia chungchang i ka ngaihtuahna a lo lut thin a. Zakaia khan Jeriko khua Lal Isua lo kal dawn a kha a hria a, a hmu a eng a kal ve a, tel ve a, tah chuan ringtu pawh ni ve ngei niang hmuh kha chak tlat mai nih chu. Isua kha chu a chanchin pawh a lo ral hriat tawh a ni. A lo ral hriat tawh a, tah chuan a va kal ve a. Isua nen Isua a hriat, mi sawi a hriat atang kha chuan a nun hi danglam zo lo nih chu. Samari hmeichhia in tui chhun chhuah Lal Isua nen an intawh khan Isua chanchin kha a hrilh a, tha an ti lutuk a, thusawi te kha ropui an ti. Mahse Lal Isua an hmuh khawh chuan i thusawi avanga hria kan ni lo a, kan mit ngeiin a hmu ta tih ka a danglam tlat mai nih chu. Ringtu hian chi hnih kan awm thei tlat in ka hria tunlai chu. Maw? Isua hria leh Isua hmuh hi a danglam deuh tlat mai a. Zakaia pawh chu va kal ta ti khan a va kal a, Isua a hmuh hma chuan a nihna takah chuan a nun a danglam zo lo niang ei ruang ngaih a ni. Isua hretu kan ramah hian la hmu chiah lo te hian kan ei ru tlangpui mai thei. Isua hretu a te hian la hmuh chiah loh chuan thil dang kan ngai pawimawh tel mai thei. Niminah exam kan venna mi pakhat in tihian min zawt a, U Nunpui, zaithiam, Pathian fak hla sa, love song sa tel thei bawk hi KTP inkhawmah sawm ila a pawina i hria em? tih kha min zawt a, keimah chuan, Love song sa in kual kual ila thu hril turin min sawm duh ngem? Ka ti ai a tia kan nui ringawt a ni. Tichuan a thil a kal zel chu in ngaihtuah thiamin ka ring. Isua hmutu leh Isua hretu hi a danglam a ni. Nang tunge i nih? I nunah hian i pawm kawp nge Pathian tan mi hlang i ni? Tih hi zan inah hian zawhna pawimawh tak a ni. Chutah chuan Zakaia pawh chu Lal Isua nen an intawk a, a lawn sang telh telh a, a zahthlak telh telh a, mahse Lal Isua nen an inhmuh chiah chu maw, a hmaa a lo hriat dan in khan chuan danglam ta daih. Isua an inchhunga a luh chuan a nun a danglam ta a, a lawkna ber a ngai nep a, chapo uanna a ngaitlawm ta zawk a, a nun a thar ta tlat mai nih chu. Tah chuan ka lo ei ru nih chuan. Ka neih a let li in ka rul anga, ka neih za ve Pathian te hnenah ka peng a ti tlat mai ni chu. Chutah chuan Isua hriat leh Isua hmuh hi a danglam a ni. Unau deuh zaninah hian Isua hi mi thusawi atangin i lo hre thin em? Thenkhat chuan hei an sawi thin a, a tha reng mai a, i sermon te ka lo en nasa, hei kan lo tuipui thei lutuk, a in thusawi te chu mi sermon te ti hrang hrang an sawi thin a, chu chu a tha reng, Pathian mite kan tih tur pawh a ni. Amaherawhchu chu thil pakhat awm ve ka hriat chu second hand information hi a awm a nih chu, chu chu mi ka atanga Lal Isua hriat hi a awm a ni. Unaute u, mi ka atanga Isua tha tih hi a awm a ni. Mi thusawi atanga Isua duh ve riau hi a awm. Mahse nangmah nen in inhmu em? In intawng em? Tih lai hi a pawimawh zawk chu ni. A van tha thei aw, an han ti ringawt zel a. Mahse nangmah kha i nun a hneh em? Tunlaiah chu tak chu thlarau thar rawng kan bawl pawimawh nan chu rawngbawltute pawh kan in enfiah ngaihna chu maw? Isua hi i testify em? Testimony te i nei ve ngai em? Nge mi testimony ah hian i lo inhmu chhuak leh thin tih lai te hi a in ang lo deuh tlat mai ka ti. Isua hi a that zia hi i testify ve tawh em? I sawi em? Nuam i ti em? Nge i in ham tang ve tang tang chauh? Chutah chuan Isua hriat leh hmuh a danglam tlat mai a. Chumi hi avang chuan Tirhkoh Paula hian Isua Thlarau Thianghlim zara Isua neih hlut zia te, Maw? A tangkai zia te, hring nun atana pawimawh zia hriat hian thlarau tharin Isua chawimawina rawng hi bawl tiang u a tiin kan thupuiah min sawm ta a nih chu. Chu Isua chu kan thinlung tak tak hian a chawimawi em? Nge kan lo ning? Nge hrehawm ti deuh hian kan lo ti ve ngar ngar em? Chhandamna hmana an sawi thin kha tunlai chu ka rilru a awm thar ve leh awm a. Thusawituten an sawi thin a hlui deuh tawh a, kha chhandamna an sawi ah chuan khan chhuk a awm a, tia tunlai chuan khan chhuk pawh then chuan hre tawh lo ang turu nu ho ah chuan kan la hre theiin ka ding. Khan chhuk in lai ta khan a awm thin a, chhandamna ah chuan Lal Isua khawngaihna hmu chiangtute chuan khan chhuk ah an thu thin a, chawl chungin rawng an bawl thin a ti. Mahse Isua la hmu chiang chiah lo te chuan khan chhuk ah an uai thin a. Isua chu an nei ve tho mahse thil tih hmanga tlin an tum a, an ban a kham thei lutuk a, a tawpah kham tawp an tla tawp mai thin i an tih kha tunlai chu ka rilruah hian a awm a ni. Chuvangin Isua hriat ringawt hi tawk lova amah nena len dun a, chawl chunga rawngbâwl hi a awm a ni. Chu tak mai chu thlarau thar rawngbâwlna tur atan hian zaninah hian a pawimawh khawpin ka hria a. Zaninah pawimawh ber tu chu thlarau thara rawngbâwl tura kan mamawh ber pawh tinungtu thlarau thianghlim tho hi a ni. Zaninah hian i châk ila tiraw, Lalpa ka duh ve nia, ka duh ve nia tih hi pawimawh khawp mai. Mahnia hmeichhe pakhatin min hrilh a, Lalthakimi nia kan student hlui hi a ni, kan. Kan tawngtai a ti Edik ho a camp pui a, Edik ho a camp pui na chuan kan tawngtai a, chuta kan tawngtai na chuan Thlarau Thianghlim in min pawl nasa lutuk a, nuam lutuk a, chuta ka thu dawn chu Pathian aw niin ka hria ti, i la duh belem min ti a ti, nuam ti deuh hian a rawn sawi a, chu chu ka thianpa ka hrilh ve leh chhawng a. Ka thianpa nen kan sawi a, Siama nen kan sawi chhawng vel a, nuam kan ti lutuk a, ka ka room ah kan tawngtai tak tak mai chu, Lalpa kan duh bel ni aw, kan duh bel. Chutah an sawi chu you want more, hei mi chaw ei ah te kan sawm ta turu, i la duh bel em, kan khawrh bel leh ang che aw, duh sak deuh a, pek bel leh kan chak ang hian, zaninah hian Lalpa ringtu te hi Thlarau Thianghlim i duh bel em, ka pek bel leh ang che aw, I duh em? I chak em? Min ti nih chu. Kan chak a nih chuan Lalpa ka duh ni aw tiin Zion thinlung i hawng ang u. Thinlung kan hawng chuan maw lut tura inpeih reng Pathian kan nei. Chu Thlarau Thianghlim chuan min dawr reng zawk a ni. You want more? I duh bel em? He inkhawmpuiah hian Thlarau Thianghlim hruaina te, a khawngaihna te, thil tih theihna te i duh bel em? Kan han tawngtai tak tak chu kai kan duh belh nasa lutuk a maw? Lalpa kan ram an nasa lutuk a maw? Kan ram ti dam tur hian tih dam theihna te kan duh ni aw, tawngtai dam theihna te kan duh ti Pathianin an tih min kal tlang ve tlat thin nih chu. Hei Malaysia atangin ka lo haw chiah Malaysia bawk bengngawng te an dam a nih chu mawle. I duh belh ve em chu tiang rawng bawl tu nih chu i duh em? I i mamawh belh in i hriam. Fa enkawlna te, kohhran rawngbawlna te hian i mamawh belh em? Chu chu thlarau thar rawng kan bawlna atan hian pawimawh dawn ka ti. Zani hian ka duh bel a ni aw. Kei chu ka mawl si a Lalpa, finna te ka mamawh nia, remhriatna te ka mamawh ni aw. Thusawi theihna e khai tawh committee ah khan an awm a, thusawi lo hun ve ngei dawn tih kan hriat atang khan then chu kan nuam lo nghal ve em? Tru, engtin emaw kha kan awm nghal thin. Chuvang chuan huaisen na i mamawh em? Thlarau Thianghlim tih chak na i mamawh em? Hei naktuk zan a ruala comment ka tum a, kan zai pawl conductor te kha in fak awm khawp mai naktuk zan a comment tak kha chu hei comment kha pek ka tum a ni chu. Keipawh kan nu hi nizanah khan a vai ve a ni chu zai pawlah maw nu ho ah e in kan haw te hi I tho si len phen ah hian ti hian lo la ti min vai min vai mai a, khang te ka ngaihtuah ta a, ani phei chu thiam pawh ni lo kum in an ruat ve ringawt mai nih chu, a tan khan chutah chuan hei kan tawngtai nasa i kan thei ang maw kan thei ang Pathian zah ka Lalpa kan duh belh rawngbawlna hi ta i duh belh em i chak em Nuam i ti em? Nuam i lo ti na lo chuan Lalpa, thlarau thar rawngbâwl ka mamawh a ni aw, min pe ve rawh aw tiin he khawmpui hian rilru in hawng ta kan tih chuan Lalpan mal min sawm ang. Pero Mizo chu inzir belh kan peih lo lutuk a, kan taima lo. Tar dek dek chu at kan tum nghal ringawt mai. Vai chuan fing tulh tulh. Keini chu ka tar tawh a, inzir belh pek an lo. Tin, heng hi chu ka talent pawh a ni lo, kan ti zel a, kan duh belh lo. Zaninah hian Pathian mi man leh kan ram natna en hian Lalpa ka duh belh a ni aw ti ngawih ngawih tur kan ni lo mi turu. Chhandam tur te, chhandam ngai te, e tanpui ngaiin tam lutuk tiraw. Ente kei ve tak ngial pawh hi ka indaih lo nih chu. Maw zanah dar sawm chho reng rengah hian counselling camp ngai ni zana min betu phei chu A sawi la chu in hre nasa dawn lutuk. Rampum deng chhuak zinga an tute emaw hian min bia ni chu. Mi hian maw natna in tuar nasa lutuk a, chute tan chuan thlarau thar a rawng kan bawl hi ngai nasa khawp mai turu. Chan a ngai khawp mai ni. Zanian i thlarau thianghlim kan mamawh a, thlarau thar a rawng kan bawl theihna tur kha engtin nge naktukah kan sawi anga zanianah chuan a ropui zia te a that zia te leh tute nge thlarau mi tih ngaihtuah hunah kan sawi a. A hetiang kan sawi ve chin tiang i a tlangpuiin thlarau ina a hruai hi mi chili kan awm em aw ka tia kan zingah hian kan lo i teh ve mai mai te lain pakhatna chuan Pathian thlarau thianghlim hruai an awm a ni. Chu chu an nunah Isua langsar thin. An zawi zat mai an nun hi an bul a awm a hahdam a, bul an neih tlat avangin an tlo. Thlarau Thianghlim zia an nei avangin anmahni bula awmin an nuam a, an inngai tlawm em em mai a ni. Chung chu Thlarauin a hruai an awm a ni. Pahnihna chuan mahni Thlarauin a hruai kan awm leh. Rilrua awm hmasa piangin a hruai tawp mai ang hei chu. A lan hun hun a inkhawm, a lan loh leh off leh tawp ang chi ho hi mahni Thlarauin a hruai kan awm. A pathumna chuan tu thlarau in emaw a hruai kan awm leh. Chumi chuan chuti chuan a ti tih vel a innghat. Kan awm khawp mai a tru. Chutia i tih loh chuan a rapthlak hle ang tih vel te an uar duh khawp mai chung mite chuan. Pathian thu an duhna a zawl thu an tuipui zawk thin. A dik a dawk thlu loin a mak leh danglam an tuipui an uar duh khawp mai chung mite chuan. Mi thlarau a innghat an awm a, a puang leh dawn tawng em aw tih vela lo buai tawk kha an awm ve a ni. Tin, thlarau thianghlim lovin a hruai pawh kan awm leh. Thlarau thianghlim hming pua bawlhhlawh taka che thin te an ni a, mipat hmeichhiatna lamah an tlan a, an duh duh an kawp a, Setana lawm zawngin an awm bawk a ni. Chutiang chu an awm a ni. Chutiang pawh la ni chiah lo chu dang kan awm leiin ka hria a, thlarau mi pawh ni chuang lo, thlarau mite en diktu nia in ngai, thlarau lam inspector hi Kohhran hmeichhe te nen kan neiin ka hria. Tiraw, chung mite chu an meng Chief Justice thei khawp mai a, kal sual check tu ka ti mai a, an fel te pawh nia nge. Amah eng nge ni, ni awm fak hran hian mark an lo pe thin a, inti kohhran takin thu an sawi a, an nun erawh khak naiin a khat fo thin a ni. An thlarau mi lo lutuk a, thlarau mite nun an hrethiam lo va. A vuak chauh lamah an ram tang ni berin a lang thin. An fiamthu pawn mei a nei tlangpui ang. Chung chu an awm a ni. Tin, thlarau mi ah te pawh khan chi hnih kan lawm leh thlarau mi leh inti thlarau pawh hi kan lawm leh deuhin ka hria a. Chutiang chuan thlarau chhiah a buai thlak ang reng khawp mai, hriatthiam te pawh a har khawp mai a. Eng pawh ni sela thlarau hi kan ngaisang a, a hlu em mai a, a dik kan niam tih zanin hian hriat tel pawh a ngai a ni. Maw le zanin hian engvai nge thlarau thlarau thar rawngbâwl kan mamawh tih tawi tein an sawi leh zawk tel a. Pakhatna chuan mihring taka ṭan lak hi a sawt khawp mai a, a ṭha khawp mai a, theih tawp pawh kan chhuah tur a ni. Mahse chutih laiin mihring lutuka ṭan lak chuan mi tihna ta awl. Chuvangin thlarau hruai nih hi lo pawimawh khawp mai a ni. Kan rawngbawlna pawh hian hei mihring deuha thahnem ngaih hi awm a nia tiraw? Kan campaign ah pawh hian mihring deuha campaign leh thlarau zara campaign te hi dang deuh em aw te ka ti a. Chumi ni lo chuan buhfai tha man tih vel pawh hian ih Kristian chhungkua velah pawh hian mihring deuha va campaign palh te hi awl deuh ang em aw te ka ti a maw? Nangmahni hi ni kan inchhiarna min ti chhe ziah, min hnuk hniam tih zawnga va campaign te hi chu Kan tih ngai lo a nih ka ring a, chutiang ni loin buhfai ṭham te pawh maw a hlutna te a ṭhatna te hei pitar deuh tawh samkir kan hmel velah min an hmuh kan va luh ṭhin hi chuan buhfai ṭham tih an lo hre nghal tawp a ni mai maw va sawi lutuk chhu inkhawm tih kan va luh hian an rilruah hian a awm sa tawp a ni mai chuvang chuan pawimawh ka tih chu kan campaign pawn hmangaihna kan hneh theh hmasa ber tur a ni. An thatna te, an felna te, kan tluk lohna te kan kan hrilh ang. Mihring hi insiam thatna atan hian pawimawh chu in ti lo a tih ai chuan kan tih sawi hi pawimawh nih chu. Maw chu vawiinah pawh khan i glow min ti kha chu hei ka hre reng deuh tlat mai nih chu. Maw i van chhe thil thel chu min ti se ka rawn sawi dawn miah lo nih chu. Fakna hian thil a ti thei, Pathian fakna in thil a ti thei a, mihring fakna pawhin thil a ti thei. Chu ta tan chuan enteh Nangni hi chu kan tluk lo che u, chuti kha ti ti la, ha chhuak leh daih la, i len chhan ang hre vek. Mahse chhuah dawnah kawngka lo hian a nih buhfai ṭham kha han tih kher leh kha ngai tawh lo maw, kha mit tel lo khan hei an hre vek tawh nih chu. A nih loh pawn hei kan group hian kan thawh tlem ber mai a, ṭan lak ngai nia han tih te chu a mihring lek lek ṭhin. Thlarau aṭanga thusawi hi awm a ni. Chumi tur chuan Lalpa min ti chak rawh aw tih hi hruaitute leh kan zavai atan hian a pawimawh tawh rawh. Mi intina lo si hian nuam deuha rawng kan bawl theihna turin. Tin, a dawt leh chuan Pathian tel lo chuan chhungkua hlim thei lo. Chu chu kan mamawh em em na, thlarau thara rawng kan bawl na chu kan chhungkua kan ti ti eng nge tih hi pawimawh tunlai chu tawh rawh. Kan chhungkua hian thlarau thara rawng bawl ngai kan ti em aw ka tia, nakzanah tlem a sawi chuan kan luh chilh deuh ang a. Chhungkua pawimawh Isua tel lo nun hi a uiawm ka ti. Tunlai hian sum leh pai leh eng emaw te kan intlansiak ngem aw ka ti. Hmanah helai veng chhungah helai champhai chhungah ka lo kal a tawng pakhat ka hriat chu tunang huna hausa ve lo chu Mi an ni mai tih sawi ka hria a ni. Tun ang hun tih khan eng nge sawi tih chu kan hre thei vekin ka ring. Chung chu tawngkam pakhat a awm a, a van that lo viau tih kha ka ngaihtuahna hian a awm a ni. Hman deuh khan thian an awm a, an thianpai thingtlangah lo zin a, tichuan a a thianpa te inah chuan a va thleng a, a va luh chuan A rin ai khan khawpui a awm si kha an lo nei nung lo a, thingtlang pa chuan ka rin ai deihin in in leh lo hi a tha lo. Khawpui in awm rei ve tawh teh reng em, bungrua in nei lo ang reng hle mai a tih kha sawi a, chu pa chuan a chu mai pawh chuan lo kan thianpa pakhat ka rawn tlawh tawh an ni te chu maw an in a lian teh mai ni aw malsawmna an dawng a i plans te a saron te etc an nga lutuk a kan va lut pawh kan sawi ber chu an in leh lo thil a nia nang inga tinge i van berh bik em em ve tia a thlen in pa chuan nang khawngaih bungrua tia a kei te chu Khualzin tourist ka nia, khualzin ka nia rawn ken hnem vak a ngai hleinem, enge chutiang te min zawt a, keipawh khualzin tho lawm ka ni, leiah hian tam tak neih ka tum hleinem. Unauteu helai thil te hi a pawimawh tlatin ka hria, nu ho zingah pawh hian khawvel thil. Kan thinlungah hian a tam lutuk chuan Thlarau Thianghlim a lut thei lo. Thlarau Thianghlim hian a valve a lo dang tlat zel. Chuvangin khawvel hian kan nun a neih tam lutuk chuan Pathian lawmtlak inthawina nung hi tling thei lo va. Chuvang chuan zaninah hian ringtute hi khualzin kan ni tih kan lo theihnghilh ang tih ka hlau. Khualzin loh tan chuan kan dam chhunga kan neih hi tawk a, chuvang chuan thil dang kan ni lo, kan neih chhun Nazareth Isua hi a lo pawimawh a nih chu. Helaia Petera tawngkam ka duh em em chu, ka neih chhun tangka leh rangka chak ka nei lo, ka neih chhun Nazareth Isua hmingin keiin kal tawh rawh tia tih dam kha maw? Petera kha ka ngaihtuah a, ih a uar em tih ka ngaihtuah a nih chu. Mahse Petera hian maw tangka leh rangka chak a lo nei lo tak tak a. Engkim kalsanin kan zui ta che Lalpa, enge kan chan ve tur tih zawttu kha nia maw? Chu chu nian chumi engkim kalsana zuitute, thlarau thianghlim hruai zuitute an thil tih theihna an nei thin. Ringtu bil kan awm a nih chuan khawvelin min pawt nasa lutuk a nih ka ring. Ringtu bil tunlai pawimawh lutuk chu tak chu nia rawngbawlnaah hian thlarau thianghlim tanpuina rawngbawlna a ngai. Tunlai hian Kohhran pawh hi kan in en nasat a ngai ka chhia maw? A chhan chu hmanah chuan tui hal an rawn kal thin, camp kan siam a, an rawn lut ruih ruih thin, mahse tunlai chuan a ni tawh lo, a ni tawh miah lo. Chuvang chuan kan ngaihtuahna thar a chhungah hian ei tur kan nei loh chuan pawn lamah hian min la kalsan dawn a ni. Thlarau thar a rawng kan bawl loh chuan Hriatna ringawt a rawn kan bawl chuan a nung tak tak thei lo va, Pathian hmangaihna, hmangaihna nena rawn kan bawl hi ngai a ni. Kan ram tidam tur hian chu chu pawimawh ber. Zaninah hian Pathian hmangaihna ni lo, tradition ringawt a rawn te kan lo bawl tang tih ka hlau, chin than ringawt ten rawn kan lo bawl ang tih ka hlau a, kan nihna hmang ten rawn kan lo bawl ang tih ka hlau. Isua laipuia kan dah loh chuan thlarau bo kan chhan dam dawn tak tak lo. Chuvangin, Kohhranah pawh hian thlarau thara rawngbâwl turin rawngbâwltu zawng zawng te kan intuai thar a ngai. Tih tak zet hmangaihna nen a pawimawh ber chu hmangaihna hi a ni. Hmangaihna atanga rawng kan bawl chuan maw thiam lutuk pawh ngai lo. Hmangaihna chuan mit ringawt pawhin rawngbâwlna a ni tawh. Kan hmel ringawt hian khawngaihna a lantir chuan chu chu pulpit a tling der tawh a nih chu. Chuvangin rawngbawltute hian thlarau thar rawng kan bawl kan ngaihna em em chu kan ram dinhmun en hian dik tak chuan a lungawi thlak lo a ni turu. Ente an nal tuk. Pathian ni vawi thum kal ta zing velah khan Bethel Camping Centre neitu Pu Zo Mingthangan tuk kha chu a rawn post a, chu chuan ka rilru hi a khawih lutuk a ni. A rawn post chu an mite a ni a, Bethel Camping Centre khu Aizawlah khuan kan hriain ka ring a, Khutah khuan mi sangkhat leh tlem an awm thei ni. Mahse tunah chuan room pangaiah sangkhat leh tlem a awm thei. Tunah chuan biak inah khan an mu khat vek mai chu Mizo thalai. Mizo thalai biak inah an mu khat vek mai chu chu awng atangin dap a nia bang chu. Dap awng atang hian ti hian video in thla la a van pawi tak em. Heng kan naute in la mu tui em em mai a ti. Chuan ka ngaihtuah ka rilru in na nih chu chutah chuan ka ngaihtuah sual deuh em aw ka ti ka ngaihtuah sual chuan min lo hrethiam ula ngatinge biakin tha zawk kan kohhran an mut loh tih hi ka rilru a awm a nih chu ngatinge ram daiah mau mai mai a pinah kan ram in na lutuk a tunlai phei chu kan rawngbawl hi ko thlak a hun em tih te ka ngaihtuahna a awm. Kan mite tidam tur hian thlarau thara rawng kan bawl hi a pawimawh ngaihtuahna tak tak kan sen a ngai. Kan mite na mek chan dam tur hian ho thlarau tharin rawng i bawl ang u. Thlarau thara rawng kan bawl a a thatna tur tawi te lo sawi leh lawk teh ang. Naktukah thlarau thara kan inthuam dan tur kan sawi ang a, thlarau thara rawng bawl thatna zaninah hian a chak awm em a sawi hmasa kan duh a ni. Pathian thlarauin maw Lal Isua nangmah hian A tih luh a, Thlarau Thianghlim i neih chuan Isua chawimawiin awm dawn a, Isua chawimawina hmun apiang chu hmun nuam ber a chang thin. Isua awm vena apiang chu, engti Isua awmna apiang chu Kraws meuh pawh zu hlua mawle, Hallelujah! Kraws-ah meuh pawh hian damna kan lo hmu ta a nih chu mawle. Isua telna chuan maw uirenuin malsawmna a chang leh thei sin. Turu, damlo te tih damin an awm asin. Thlarau Thianghlim chuan Isua min kawh hmuh thin a. Chu Isua chu kan ngaihhlut chuan unaute u zaninah hian Lal Isua khawngaihna hian vawi khat tal i hnuk a ti ulh ve ngai tawh em? Ngaihtuah chin teh. Isua hmangaih ni vawi khat tal i ṭahpui ve tawh em? I ṭahpui lo chuan i hnuk pawh a la ti ulh lo a, hetiang anga hmangaihna ropui hian i hnuk vawi khat pawh a la ti ulh lo ni chuan hmangaihna hi i la hrethiam lo a ni angem aw te ka ti. Kan hmangaih te chuan hnuk an ti ulh zing alawm le tiraw? Kan fate pawh hnuk an ti ulh zing alawm le? Kan nupui, kan pasal te pawh hnuk an ti ulh thin. Pathian hmangaihna ropui ber hi maw i hnuk a ti ulh lo chuan hmangaihna tak tak hi i sawi thei lovang. A chhan chu i feel ve tlat lo, i nei tlat lo lawm. Chuan Pathian hmangaihna hian engtiangin nge khawih che? Chuvang chuan ringtu i nih chuan Isua hmangaihna leh thatna a zah ngaihna fak tur hian maw Thlarau Thianghlim kan mamawh ta nih chu. Thlarau Thianghlim, Thlarau thar rawngbâwl kha kan mamawh. Chumi ni lo chuan ti ve reng si, rawngbâwltu ni ve reng si hian hul hak mihring tak hian kan awm ve reng thei. A chang phei chuan hei players, senior players te hi ka ti thin a, hei players hlui roreltu ni ve, mahse dawn thar nei miah si lo te hi chang chuan team ti chak lo tu te kan ni thei angem aw tih te hi ka ngaihtuah asin. Kan nihna khan a keng ve siang a, mahse dawn thar leh pek tur kan nei si lo vang a, tiraw? Khang te a awm thei ang tih ka ring a, tah chuan enteh Stephen-a kan hria a, tawi te tein kan sawi teh ang. Stephen-a chu Thlarauin a khat a nih chu, thlarau kha, thlarau thar rawngbâwl nawm dan tur chu, thlarau thar rawngbâwltute chuan Isua chanchin hi an sawi tui a, sawi tawh miah suh an tia an vuak pawhin maw Isua vanga an tawrh avang khan an lawm zawk a nih chu. Keini chu Lalpa zara hausak tum, Lalpa zara hrisel tum te kan ni em aw ka tia, ring to gold digger Isua hi malsawmtu nih chuan be dawn. Dawn loh chuan be tha peih lo, ka tawngtaina pawh chhang loin ka hria te an ti. Mahse nikuma kan zir kha kan hria em? Mizo nu Pilal Ruali chuan engtinge tih kha si hlap hlap reng chung hian a natnain a ruhseihna kalsan lo, mahse dam lo te a tanpui thin. Chu nu chuan, Hrehawm mahse i ta ka ni Lalpa, i tan nung turin min pui rawn ti zawk alawm. Chutiang thleng khawpa hrehawm chung pawha Lal rawngbâwl i châk a ni chuan Thlarau Thianghlim kan mamawh. Chumi ni lo chuan a har tlat. Chuvangin hrehawm tuar huam khawp a, Lal Isua nei tur chuan Thlarau Thianghlim Stephen-a te chu maw lungin an deng hlum asin. E khai, lunga den hi an nat ka ring thihna khawp chu turu. Khei mita an min vawm pawn an na nia turu. Thihna khawpa an den khan engtin nge ni kha? Van lama en. Unaute van lama en thin. Khawvel miten inchhungkuai an deng ve thin em? Mahse van lam en tlat turin ka chah duh che a ni. Thlarau Thianghlim in khah chuan van lam an en thin. Chu tuarna karah chuan maw hring nunah hian a hlawhtling lo leh a hrehawm te kan tawng a nih pawhin maw Isua zarah van lam kan en chuan engtinge ni kha? Mi inlarna hmu te van ram fang te hian Lal thutthleng a Isua thu an hmu deuh vek ang. Mahse maw, Bible kan chhiar chuan Stephen-a tuarna ni-ah khan Lal Isua kha a thu thei lo, a pa hmaah ding a nih kha mawle. Unaute kan tawrh hian Thlarau Thianghlimin min tanpui chuan maw, Lal Isua hian kan tan min sawisak thin a, harsatna leh tawrhna karah pawh thlamuanna duhawm a lo awm thin a, a dengtu ni loin Isua kan lo hmu thin a, tah chuan ropuina thlamuanna huaisenna kan lo nei ta thin a ni. Zaninah pawh hian fate avanga tuar kan awm ang a, pasalte avanga tuar kan awm ang a, ram avanga tuar kan awm ang a, rawngbawlpuite avang te pawh a ni ang. Chutih hunah chuan mihring i en chuan a vawmtute en chuan in la thin ang. Mahse, Thlarau zara Isua i en erawh chuan tah chuan thamuanna i hmung a, i huaisen bawk ang a, thih thlengin Lalpa tan rinawm in awm thei dawn a ni. Chu tak mai chu thlarau thar a rawn kan bawhna tur chuan a pawimawh lutuk a, hlauh a awm tawh lo va, mahse mi an tin a ngai si lo a ni. Chu chu pawimawh lutuk. A pahnihna chuan Petera, Petera i mi nun khawng lutuk tih kan hria. Tiru, kan zingah pawh hian ti ve thak hi chu kan awm ang ka ring. Mahnia hmeichhe pakhatin min hrilh a, ah kan lo inngaihtuah nan te pawh tha ve maithei. Ah hmeichhe pakhat hian tian a sawi ni kan awm khawmna, kei chu maw I ka thi ni chhia mi ka hau hrep hrep na maw Pathian thu zawm dik ve riau hi ka nei a tia enge kan ti in thinrim ni in tlak pui su se tih hi ka vawng ve tlat a ni mi kan hau hrep pawhin kei chu ka theih ngil leh nghal mai ka rilru chhe lo nia tia a van tha tluan tling teuh ve kan tia i hau ten an hre reng alawm i hriat reng loh ringawt kha a ni lo maw i hau ten an hre reng alawm. Chuvangin nangmah ni theihnghilh lehlam ai chuan i hauh te hriat reng kha i ngaihtuah ve deuh angai nia kan tia. Khatiang ang deuh leka Bible misuse hi awm ve ni chu. Maw? Nun khawng lutuk kha awm ve thei nih chu. Chuvangin kan ni ang phawng phawng nih hi an a dik thei lova, Thlarau Thianghlim kan mamawh chu Thlarau Thianghlim sawi zawi hi kan mamawh. Kan nihna min hmuh chian tir angai. Maw? Petera pawh hian nun a khawng ve khawp mai a, Puithiam bawi beng pawh han sa thla pawp duh mai kha ni. Mihring thahnem ngaihna chuan a ni tluka Pathi Lal Isua tana thawk rim a awm chuang lovang e. Mahse maw a rei telh telh a, a soft spot a lo thlen chuan thih lo hlau ve khawp a, a phatsan leh mai. Mahse thlarau thar a rawng an bawl erawh chuan maw a pui lutuk, a lo huaisen ta. Chu mai chu lo zanin a in in awm ving i maw ka tia. Petera kha thuhriltu nih ka ring lova lan danin tawh lendeng a nia, lendengah pawh a mawl pawl tho a nih ka ring a, hei i lai pawng langa lendeng chi khatiang chi kha nih ve tho tih ka ring deuh a. Tah chuan Sanhedrin a ni lova, Sadukai pawh a ni lova, Farisai pawh a ni lova, i Biakinn a rawngbawltu kha a nih hmel lo nih chu. Mahse maw, Thlarau Thianghlimin Thlarau thar a rawn an bawl erawh chuan maw, a vawi khat thusawiah mi sang thum an piang thar thei. Chuvangin zaninah hian nangmah hian maw i background a pawimawh lova, tunge i nih tih hi pawimawh lova, Thlarau thar a rawn i bawl chuan i thusawiah hian i thiam leh thiam lo pawimawh lova, i chhunga awm zawk a nun chuan chu chu lo tawk reng zawk a ni. Kan chhung nung awm lai pawimawh lutuk. Chuvangin zaninah hian Thlarau thar a rawn bawl tur hian Lalpa a chhunga nung zawk hi a pawimawh lai chu ni. Ka sawi thin kan Kohhranah hian Pu Lawma awm a kan chawkidar a ni thin a, mak vel tuk Pu Lawma chu hei mi muang tawp kan tih ang hi ni. Mahse chawkidar kan ngaih ber zing mi ni. Han au ila Pu Lawm ti ila hei a muan lutuk avangin a lo hawi phawt lo chu a ei thei lo. Khatiang chi kha maw kha kha nia hei tawngkam pawh thiam lo tin tlemin i Mizo tawng pawh tlemin a ti nalh lo deuh thin maw mahse hei kamis chhe deuh nei hian tah hian a rawn phei ve thin inthlahrung deuh thu hi tawi te a rawn sawi thin hi chu a sawi thiam lo mahse a nung tlat kan awih tlat sawi thiam a tha e a pawimawh ber erawh chu a nung em tih hi ni chu chu tinungtu chu thlarau thianghlim a ni tlat alawm chu chu kan mamawh tak mai chu tunlai chuan ni ta ni kan rawngbawlna pawh hian ni turu Mi tam tak chuan ka na lem tih hi kan buaipui ang em aw te ka ti. A ropui lai a ni lo palh thei tih kha ka ngaihtuahna hian a lo awm ve a. Chuta tana zaninah pawh kan sawi chak a chu kan inkhawmpuiah hian nu ho kan inchei a hei kan nalh ve hle mai a, kawr thar te kan han lei ve ngei pawh hian inkhawmpui a ti hlu ka ti. A kan thei nih chuan a tha khawp mai. Thenkhat phei chuan tun bak hi kan lei thei kher lo mai thei a, a lu khawp mai tawh. Mahse chutih rual chuan inkhawmpui hi fashion show na hmun a ni lo va. Eng ang pawhin nalh mai la, Thlarau Thianghlim min min chen chilh loh chuan kan mawi famkhim thei chuang lo. Zaninah hian chuvangin Isua hi kan incheina ni sela, kawrah ha ila, puanah ih bih ila, Tiru, kan make up hi Isua Krista ni sela, Thlarau Thianghlim hi kan mawipui leh ber tho ang. Chuvangin zaninah hian thil thar i nei lo ni pawn inthlahrung suh. Thlarau Thianghlim i chan chuan chu tluka hlu chu awm chuang miah lo a ni. Chuti ang tak chuan zaninah hian rawngbâwl ila a va han hlimawm dawn em tih kha ka rilruah i a lo awm ve a ni. Tin, Petera nun ang chiah khan zaninah hian Petera pawh kha a khawng lutuk. Mahse, Thlarau Thianghlimin an sawi zawi a, a nun kha a dam ta zai mai a ni. Zaninah pawh hian nun khawng lutuk kan awm em? Ka tih chu ka tih maw? Thawhpui hrehawm ve deuh, thlarau mi khawng deuh te kan awm em? Chutiang chi te chu kan nun lo ti nem se van pawimawh. Tin, Thlarau Thianghlim e khah chuan eizawnna harsatna nei kan awm chuan zaninah hian Bezelela, Genesis bung 41 chang 38 hi en leh ta ila, Bezelela khan kan hmu thei bawk ang. Bezelela kha Pathian Thlarauin finna a pe a, kut themthiamna a nei thei a, entrepreneur. Zaninah hian Thlarau Thianghlim hian maw Isua mai ni lo, i eizawnna atan te, inchhungaw kal zel tur atan te hian Thlarau Thianghlim chuan finna a pe thei che a, kut themthiamna, remhriatna a pe thei che. A tangkai sin aw, engtiah neih loh a uiawm lutuk a, a nihna takah chuan Tirhkoh Paul hian nei ngei ngei ro tiin hei min order a ni lo, a nunah a hre chiang tawh lutuk a maw, thlarau tharin rawn bawl ve ro aw, a nuam a nia aw, thih pawh hlawkna kan dam leh a hlu hlei hlei a ti thei nih chu. Chumia min duhsakna chu ni. Zanin hian Thlarau Thianghlim in finna pek chuan eizawnna pawh mal a sawm ang che u. I fate pawh mal a sawm ang. Pathianah kan innghah chuan amah hian engkim a nei lawm. Tiraw, i i awm dan tur chu Lalpa chu a nghat la, amah chu ring a, amahna ti vek ang. A ti vek ang lai hian kan buai thin. Zanin rinna nghet nei turin Thlarau Thianghlim in min khawih thar sela, thiamna te, finna te, remhriatna zawng zawng pawh hi Thlarau zara chan theih vek a ni. Pakhat chiah chu kan kan rawngbawlpui zinga mi kan sawi chu David Vanlalpeka a awm a ni. A khawsak a harsa ve thin khawp mai. Rawng kan bawl a tian Kohhran ho ina lawm thusawina min pek te hi a in luah man tur ten tiang kan pe ve thin ni chutiang kan insem thin ni. Chutiang chu harsa ni khat chu lo kal a. Pununpui ka tan hian har rawngbawl ve ka chak si a, ka khawsak tiang hi a ni si a ka ti a. Tah chuan kan lo tawngtai a, amma sawi leh ka hriat chu khata i tawngtaina khan thil pakhat chiah ka hria ti. Chuta ka hriat chu maw, Lalpa David-a hi thlarau finna lo pe teh i tih chiah kha ka hria ti. A tukah Champhai hian a lo chho a, MR in ta tang chuan Pathianin malsawm nasa tal lutuk a nih chu. Unaute u, Lalpa rawngbâwl hi kan duh a, Thlarau Thianghlimin finna min pêk chuan maw a lo ṭangkai lutuk. Zan hian i duh ve em? tiin Thlarau Thianghlim chuan min sâwm a nih chu. Chutiangte chu i duh ve em? Ka mâwl tih ringawt hi kan kan ti ṭhîn a, mâwl ti fingtu a awm alawm. Pu Hrekima'n a sawi ṭhîn, Mi a damdawi a awm a, mi mâwl damdawi a awm lo ti. Mi a chu damdawi te kan pe a tian engtin tin maw kan enkawl a, mi mawl chu helai chuan Bible pawh hriatna tlak chham avai a thiang tih awm a ni chu. Mawl hi ignorance, mawl nia inhriat tlat hi pawi lutuk. Thlarau Thianghlim zarah finna kan nei thei a, mi mawl ina finna a chhar theih, mi zir hniam te nun kawnga mi mawl ina finna a zawn theihna chu Bible hi a ni. Tah hian finna a awm a, mitinin finna a awm a, chatuan nunna bu nei hi. Chuvangin hetah hian kan inngah tlat chuan malsawmna a awm a ni. Solomona finna in thuamin a awm bawk a nih chu. Chuvangin chuan zaninah hian haw u, Thlarau Thianghlim ka mamawh ve che nia aw. Thlarau thara rawngbâwl turin rawngbâwlnaah hian thute ka sawi leh dawn a, ka ṭantute ka ni leh dawn a, engkim ka tihna ten kan chhungkuah hian ka mamawh che nia aw tiin haw u, Thlarau thara rawngbâwl turin i inbuatsaih ang u. Chuta tana a tawp berah kan sawi duh chu Thlarau Thianghlim kan mamawh chuan Thlarau thara rawngbâwl tur chuan Pathian Thlarau hian Thlarau thara rawngbâwl turte hi a ching ral hmasa ṭhin. Tih tawp nan hman kan duh nih chu Thlarau thara rawngbâwl tur chuan min ching ral hmasa ṭhin a nih chu. Chin ral ngam ringtu kan ni a ngai. Chin ral ngam, saruang aṭang ngam ringtu kan ni a ngai. Pathian hi hlawkpui tur ni lovin, Lalpa, hei leh chen i min veng tawh, i tan malsawmna ka ni ve dawn a ni. I tan min hmang ve rawh, min thiat vek rawh. Thlarau thar rawngbâwl tur chuan keimah a awm ka lo chhuan ve te, ka lo intih thei te, a ruka ka lo chapo ve na te, engkim te hi ka nihna te hi min hmu chiang la, keimah hi min chhui chhuak la, tah chuan min siam thar rawh titute hi Thlarau Thianghlimin a luhchilh thin. Chu mite chu Thlarau a khatin rawn an bawl thin nih chu mawle. Pentikos nia khan kan hriat ru. Pentikos nia Thlarau Thianghlim a lo thlen khan maw eng nge nih kha an hriat hmasak ber chu an sual chhun angin an hria nih chu. Zaninah hian Thlarau Thianghlim chuan kan tlin lohna leh kan sualna min hriat thar tir sela Isua min kawhhmuh rawh se. Tah chuan malsawmna a awm dawn a nih chu. Chutmi hnuai rawngbâwl chu maw a nuam tawh nih chu. Ente Pathian hi a lo tha lutuk a sawi vel ka chak a mahse rei tawk a duh tawk ang a zanin atan chuan Pathian hi a tha lutuk a maw neih loh phal chi ni lova chu chu Thlarau Thianghlim min kawh hmuh avangin Thlarau Thianghlim tanpuina Thlarau thar rawngbâwl hi kan lo mamawh a nih chu chutah chuan kan rawngbâwlna hi a tha lo a ni lo haw u kan rawngbâwlna hi nung taka kan tih theihna turin Thlarau tharin rawng i bâwl ang u tihna a ni zawk a ni. Kan tih tawh kohhran thil tih te hi a tha lo a ni lo. Mahse, heng kan tih hi maw nung leh hlu tak, nuam ti khawp a rawn kan bawl theihna turin Thlarau thar, Thlarau Thianghlim tanpui nei dil leh tiang u a, min siam thar teh se tiin he thupui hi kan nei niin ka hria. Chuvangin zaninah hian aw thiah ngam, siam thar ngam maw thliah no ngam ni te hi a lo hlu lutuk a nih chu. An ṭam kan hriin ka ring a, helai phei chu an ṭam a tam in ka ring. An ṭam chu dawng bik a awm ṭhin turu. Ti hian a lo dawng bik ṭhin a awm ho rau rauah pawh hian chung a dawng bik chu a neituten an thliak ṭhin. A no a sang laiah khan thliak ṭhin. Thliah tan chuan an na thin tru. Mahse engtin nge kha thliah hnuah chuan a ai tam hniam zawkah a lo chawr thin. Lalpa rawngbawlna hi kan chapo dawn te, kan lo mihring kan lo la san dawr zawn hian dawn hian Thlarau Thianghlim chuan min thliak no thin a. Keimahni ah ni lo pawn kan chhungte ah te min thliak no thin a. Rawngbawlna te kan thliak tho thin a, thliah no tih kan hre lo a, kan intliak thin keimahni hi. Unaute u, Lalpan min thliak no a nih hi kan ti a, chu tlawmna hmun a hniam zawk atang chuan rah tam zawk kan lo chhuah thin. Thusawitu ngaihnawm in tih tam ber hi niminah min hrilh chu thusawitu ngaihnawm ka tih hi ka chhui ka chhui thin a a ti mi pakhatin. Chunga thusawi ngaihnawm kan tih reng reng hi hniam taka rawngbâwl mi inngaitlawm te, engmah nei lo te, chutiang ang rawngbawlna chu Kohhran ho hian kan chhawr zel a ti. Isua chauh nei te rawngbawlna hi a nung thin a nih chu. Zaninah hian thliah no kan nih pawh hian Lalpa a van tha em i tih tawh chuan hring nun hi nuam thin alawm. Chuvangin thlarau tharin rawn kan bawl leh dawn a, kan rawn kham bek leh dawn a, tah hian nung zawkin kan rawn chawr tuam tuam dawn a ni aw tiin thlarau zarah chuan harsatna pawh kan lo tawk thei tawh ang. Chu mi huaisenna chu a lo awm thin a ni. Unaute u, ho u, thlarau thianghlim chakin i tui hal ang u. Chutiang ang kan nih chuan kan ram hi nuam ang a, kan chhungkua nuam ang a maw, thlarau tharin a siam thar te chuan maw, ina i haw te a nuam ngawih ngawih ang maw, a nuam bik dawn. Khawi hmun pawh hi rawngbawlna tling, rawngbawlna tlak a lo nia maw, i kalna apiang hian sermon tur i hmu zel ang. Mak lutuk mihring chu kan rilru zel in min control nih chu maw, i Mahse thlarau in a control vak lo chuan mi plans ringawt hi i rilru a awm ang a, saw saw ka la nei lo, saw saw ka la nei lo i ti ang a, i inkal leng a, kawng sir second han i hmu leng a, i rilru luah leh char char ang. Chuvang chuan zaninah chuan maw thlarau thianghlim in hruai chuan maw eh sawi tur ka ngal tuk, kang kalna piangah hian enteh ho te ah pawhin Pathian ropuina hmuh tur a lo awm. Pathian thatna hriat tur a awm lo awm, sawi tur i lo awm zel a tian tah hian chu chu ni thlarau a i khah chuan tah hian Pathian thu kha input a tam ang a maw tichuan i sawi hunah nuam deuhin output kha lo awm dawn leh chu chumi ni lo maw i kar lei hun ania tia phek chawp vel a tih chuan a huphurh awm lutuk i neih sa sawi tur a awm thin lo alawm tiraw chumi chuan pangpar buaipui chu pangpar han ti la a bak hi chu in sawi kuit vek thei lo awm. Tiraw, chuvangin zaninah hian i buaipui ber hi enge? Isua buaipui turin thlarau tharin haw u, tanin la thar teh u tichuan kan khawtlang a nuam ang a, kan thianho titi a nuam ang a, maw Isua chawimawiin a awm ang. Chuvangin kan khawmpuiah chuan i nalh lutuk ni loin, e teh kan khawmpui thupui kha maw, chutiang chu ni aw, chutiang chuan ka lo dawngsawng a aw tih hi kan titi kan review ni sela, tichuan Pathian a lawm ang a, a nuam hle dawn a ni. Thuchah kan sawi Lalpan kan tan malsawm rawh se. Amen. Pathian mah kun in tawngtai ang u. Lalpa i thu hi chu kawng engkim hian a tha thin a. Thlarau thara rawngbâwl te hi Lalpa huphurh awm ni lovin a hlu lutuk a, kan nun leh kan thlarau tan a lo tha lutuk a min lo zirtir thin a ni. Thlarau thara rawng kan bawl beih theihna turin Lalpa zanin hian kan duh belh che nia. Thlarau Thianghlim kan mamawh belh che nia, kan au che nia, kan ram leh kan chhungkaw ti dam turin Thlarau Thianghlim kan duh belh che nia, tawngtaina nung nei turin kan duh belh che nia, damna thlen turin Lalpa siam thar kan duh nia, kan khawtlang siam tha tur leh kan kohhran ti nung tur hian Thlarau Thianghlim i khawngaih takin kan hnenah lo lut la, thu sawi la. Thil dang min hliah sak la, nang chauh kan inkhawmpui an tar lanin lo awm la, Isua chawimawi kan duh. Lalpa kan Pathian, inpekna kimah lawm a kim thin. Lalpa zaninah hian i tana zaninah hian Lalpa kan rawn inpe thar leh a, i bungrua ni turin Lalpa nangin khawngaih takin misual hi min hmang ve ang che. Isua Krista min i khawngaihna kan dil a che. Amen.